Pu Speaker ka lawm e. Hei vawiina kan Minister pahnih Professor Lalnilawma leh Pu Kesap Danga te demand kan sawi ho lai mek a hi a phur awm khawp mai a. Hei PHE ah hian tuna budget hi nuaih 1998 point two one vel a ni a. PHE hi Mizo ina kan hriat dan ber hi chu tui hi nim ber mai a. Ka la hriat reng chu kum 1990 kum tawpah Join yma field Vaivakawnah khuan North East Youth Cultural Festival a awm a ni. Khatah khan khati lai kan dinhmun te kha chu a la hniam hrim hrim a, ih telephone te pawh hi mi tlem te in an nei a, digit li vel a la nih lai kha a nia, engkim kha a la chhia a. State dang atanga palai rawn kal culture troupe leh khatiang vel rawn kal ho kha an tui a hal a, tui in tur kha an hmu lova, drinking water tih inziak kha a awm lem lo bawk a. Tui hal khan an vak an vak a, Mizo ho kha chu tuizem lianpui PHE tih inziak ah khan kan pan dur dur mai a. Chuvang chuan Mizo ina kan hmuh dan hi tui a ni deuh tawp mai a. PHE hi Central scheme hrang hrang rawn te rawn awm chho in Mizoram pumpui hi min tuam tha ta viau va. Tunah hi chuan hei ka hma miten pakhat in rawn sawi JJM hi Pu Papuia niin ka hria. I Lunglei South JJM hi i an tih lai khan pawisa te a tam fu vei nen rin ai hianin a chhe leh hma ang reng a, tin an khaw tam takah phei chuan an pipe hman hi PVC hi a tlo vak lo buaina a tam khawp mai a khawl piah lamah hian. Tin an survey lai khan khawtlang hruaitute kha Nge ni a a department lam tui hna tha mang lo, tui hna chawmin chawm zo mang lo an la deuh fur a ni. Ka bialah pawh khi khawlai lung te, bung tlang te a hrang hrang awm nual mai. Khang kha a mavanga tuna harsatna kan tawh an zawh fel tawh si. A khawtlangin an kham leh loh tui hna kha tam mai a khing tih belh ngai khi. Pu Speaker, Minister hianin kan khang han sawi dawn chuan bial dang chu hre hek lo, ram pum huap kha a sawi theih lo va, ka bial baka kha ka hre chiang lo va, a sawi theih tlat lo va, ka bial kha sawi a ngai a. Khing Pungtlang te, Keichung te, Lungkawlh te, Khawlai lung te, a hmun dang dang pawh ni, i piler te ka sawi kim vek seng lovang. Khang khan a buaithlak khawp mai hmun zawl te a hna tha tawk lo a kha an lo hmang tlat mai a, a buaithlak tlat mai a, khing khi a hran pa a han tih that leh vek hi a chak awm khawp mai a. North Vanlai phai phei khi chu JJM a ni lo va, Pu Speaker, Minister hian min lo hriat sak sela nakumah kum tirah Presbyterian Kohhran lian, Mizoram Kohhran lian ber Presbyterian ram pum hmeichhe khawmpui kan dawng dawn a ni a, kan tui pump khawl khi an la zo hlei thei lova, a contractor te khian an hna an thawk muang ang reng hle mai a, chumi avang chuanin Project Monitoring Committee pawn a hmun an han tlawh tawh a ni. Chutiang te chu nia min hriat sak se ka duh viau mai, thil tin thil an ti mak ang renga ka hriatna chu a A area wise hianin nge ni ka hre lo va, khu tua zawl kan khua khu in in za awr kan nia. Tuizem lian pui pui nuaih nga dawng zem hnih min pe a, ka bial khua khi in zali zanga pawh khatiang ang kha zem khat chauh an pe deuh vek a ni. Eng hisapin nge an inhisap thin ni ka tia, tua zawl tang kha chuan a lawmawm a ni mai a. Tuahzawl tan khaw chuan khu chu hman sen a ni lo reng reng laiin chu kan bial angah te chuan in zanga in khuaah te in zali khuaah te khutiang ang zem pakhat an pe a ni. Tuahzawlah zem pahnih min pe a ni. Mak ang reng deuh a ni an thil tih dan a kha. Chuvang chuan khang te kha kan sawi duh mai mai hei. Nikum ruah tui tam bawk hawkah khanin nuat nawt mual cheng tui pamna varhvakam a mi a pump house hnuai kha tian a hawrh a. a hawrh chhuak a, ka kal pahin ral atangin thla ka la a, ENC te, Secretary te, Minister te ka thawn a khi ngai pawimawhin kumin fur a thlen leh hmain tunah khianin a siam that hna min an min an min an siam that sak dawn a, ka lawm khawp mai lawm thu ka sawi duh a ni. Pump house tam tak thenkhat ah hian ka bial chauh ni lo, khaw dangah pawh hian an awm a, Pump house sakna in ram min pe ula a hna sorkar hna in lut dawn nia tia tiam te hian lo nei nual ni awm tak a ni. A bik takin Lungdarah khian chutiang chu ziak a chiang kuang taka an ram donate si hna a lak beisei kha an awm a. Tun tum fourth grade lakah khan an han tling lo tlat mai chu an rilru na, kei pawn ka rilru nat pui a ni. A tui pump khawl in kha i ram a nih chuan kalhsakah lo zu vau mai teh te ka ti ta vel mai mai a ni. An intiamna ang khan department khan awm tlat lo mai a. Mahse khati khan ti dawn se khawtlang in tui an nghei dawn chu a ni mai bawk si. Khatiang ang kha department lam hian khatiang ang hna a thun tura khatiang a hmun hma tiang ang an lo nei a nih chuan ni dangah hun lo kal zel tura an intiamna ang hian awm se a tha khawp in ka hria. Sawi tur a tam a minute a tlem si a department dang i DMR disaster ah hian State Disaster Response Fund Response Fund atanga khuarel chhiatna tawk tanpuina vaibelchhe 11 lai pek an ni te hi a lawmawm khawp a. Thil lawmawm deuh chu zpm sorkar atang hian disaster management ni na reng reng Party worker in a disaster lam hawi miah lo khawi lai retailer emaw ka tih retaining wall emaw siamna pawisa siamna remchanga an lo hman fo mai kha kan ti tawp a ni. Disaster lam hawi ngei ngei a ni tur a ni kan ti a, heng te hi pawisa indaih lo mahna ka lain an rawn chhe thut a pawisa lo awm lo leh a, a buaithlak khawp mai a, khi ka bialah khian nikum fur tuina khan na khawp mai a. Chhiah e kawng ping a tam a, DC pawisa hian a daih bak mla fund a kan han tih te khang kha a awm nual mai a, tunah pawh hian ba a la awm a, khang te kha min rawn ngaihtuah chheih sak thei se ka lawm khawp ang. RD hi sawi tur a tam na a, a hnunga mi lam la sawi duh ka neih avangin PM PMAY scheme hnuaiah chenna in 20 sanga chuang sak an ni te hi a tha khawp mai a tha khawp mai a. Rural development a nih miau avang hian nichina ka hma mi thusawi tu thenkhat khua leh khaw inkalpawhna PWD in an la lak loh khua eng eng emaw te hi rawn ngaih tunah hianin helamah hian in I kalna deuh thei la, a lawmawm khawp in ka ring a, link road te pawh a ni tho vang a, agriculture leh horti ten an tih bak ah. Chuvang chuan heng te hi a tha khawp in ka hriat Mamit bialtu mla in a rawn sawi kha awm deuh mai chu Mamit district ah block nga a awm a, Dampa bial ah block hnih, Hachhek bial ah block hnih, Mamit constituency ah a awm miah lo a ni. Amaherawhchu A, an sorkar lai khanin, mnf sorkar lai khanin kawrte thawveng te khan zu hawn belh ve ngawt bawk a, khati lai te khan Mamit constituency ah te khan Lengpuiah te emaw khan hawng sela tha zawk tur hi nia tih te kha ka ngaihtuahna ah hian a awm a, kawrte thawvenga zu hawn daih mai a kha i kan ti a ni. Home hi ka sawi tam duh dawn a, Police recruitment Mizoram state kan nih hnua recruitment fair ber Kan nei kha a lawmawm khawp mai. Tin, Excise Department leh Social Welfare te nena tangruala ruihhlo do an han bei tak tak te hi a tha khawp mai a, a lawmawm khawp mai a. Hei an man zat te kha chu sawi tawh lo mai la, kuhva ro tawlh lah sawi ngai lo. A hma te kha chuanin smuggling pawh ni meuh lo, open market a ni deuh ber. Kan kawngpui ti tlo lo tu kha a nia tunah kan han ti tawp. Ti tih thei hi a lawmawm khawp mai a, i kan Home Minister hmalakna hi tha khawp mai. Tin, Police discipline, fitness lam a ngai pawimawh a, tunhma lo tih tawh ngai miah loh. Zing karah drill te an han ti a, hei kan PSO ho te pawh hi kar khatah vawi hnih a tirah khan an ti a, tunah hian vawi khatah an tlan deuh nge ni. Police kekawr a thawl hawk hawk mai. Chuvang chuan a lawmawm khawp mai, hetiang hmalakna te hi lawmawm ka ti takzet a ni. Central Jail leh District Jail pasarih lai sak that an ni te. Forensic hnathawktu an an lak belh teuh a zat chiah sawi ka sawi thei lo a, tun hnaiah an la teuh mai a, a lawmawm khawp mai a. Hei thil lawmawm zual deuh chu Pu Speaker ka sawi leh lo mai ang, ka a rawn lang tep e. I tunah hian ka sawi teuh ngei mai a, ka sawi lo mai ang a, zel hi a rawram hlawm khawp mai a, hei leh lo pi te keini te chu tun hmain zel tang zeuh zeuh thin kan nia, zel dinhmun hi kan hre khawp a, i zel ngaih zel hi ngaihsak an ngai a ni. Criminal awm khawm an nia, an tawngkam te hi chhe thei nia, i hmai kha ka thiat ange te hi an ti mai nia. Chutiang awm khawm chu an nih vang chuanin ngaihsak an ngai a, a tawt hlawm lutuk a, i heng hi ngaihsak an ngai, medical lam pawh hi i an hriselna i check that an ngai nasa, chuvang chuan i zel lamah hian zel lam tih hmasawn hi A tul tak meuh a, Manipur-ah khi chuan private hospital pakhat nen an in tie up a, an check regular a, private hospital hlawkna kha a lo ni ve leh a, khatiang ang khanin a tha khawp mai. I khitiang ang khatiang a tih ve hi ni sela, tin criminal thenkhat damdawiin an han awm ve, general ward-ah thlun run mai mi bula an han awm te hi a nuam bik miah lo a ni. Heng te pawh hi engtin emaw tih deuh hlek a hranpa tih deuh hlek hi chu an ngai in ka hria. DPNAR ah hian All India Service te District Level a post tur tana Mizo tawng tlang lawn tal an thiam ngai tura Minister in a hma la hi a tha khawp mai bawk. Hnam dang tawng thiam mang lo nena an inhrawn kual hi harsatna tam tak a awm thin a ni. DPNAR hi Harsatna siamtu department tih ang zawng hian ngai ta ila, eng emaw tluang pawlh pur tura ngaih hi DPNAR hian a tang fai vek reng ringawt mai a, hei hi eng nge nia chhan ni ka hreh lova a han ngaihna thiam deuh hret thei dan te hi chu awm thei sela, eng eng emaw hi chu sorkar Min hriatthiam a ngai tlat mai 12 ri ta e.